ka chanela kalolom le fek chewa tuntum video a chuanin Chinese cabbage ziklum manga eitur tuile ol samta ka siamdan kan en hau vele thung don ani tuntuma ziklum koron siamdan tur hi atuina ol samre ul tuka bolhlo mu han har sale hau taklu tu kan mang don lova video hi to phlengin min lo en sakula hin lo siam vele theu don na Chinese cabbage kha fai takin kasila chuan kadu ang to ka sinin ka chana chumin huwa chuanin chawtola hian ka da chuan bolhlo kan ma mo turte bol shana hianin kan lo pol chanang corn flour fian te thum le maida fian te nga vil kan te langa chuan ngunde vin kan chopolang chumi nuwa chuanin chicken powder tlem ka tela ti hang tui tu tur khanin chicken powder hi chu kan nei rem chang lo ni chuanin me han po kha kan mang theya chuan ar tui pum khat ka tel boka tui tlem kan leanga chuan kan chopol don ani chia al tur tok kan al bokang tui hi ati koi tok tu tur vel kha kan leyang tam vak lo kha ti hianin hei ka du ang tokin ka chopol to a chuan Chinese cabbage ka chan sa kha ka ar tui le maida vel ka choko ya khanin ka thla ka chuan thirbela tel kan chuanga nga chumi kan tel chuan chu lo sat nuwa khanin kan thlak don ani thirbela khu ti khuan tel ka chuanga chuan ziklum kha ka thlakang Chinese cabbage kan nei lo pon ziklum pa ngai kha man thei vek thawani ti hianin hei kan thlaka rei vak lo kan han uranga chumi nuwa chuanin kan letanga kan du ang to ka amin nuwa khanin kan swak to mai don ani hei kan mu ang hianin ka du a in kan thil chia na khana ne lo deuh hleka tia lo sen deuh thap nuwa hang kala chhuaka chuan ka soi to ang khang ka du a in kan thil chia na khan a ne lo deuh hleka chuan ar tui pum ni ka thlak bel le a artui pum ni ba ka hianin corn flour le maida kha kan thlak bel vel ang maida fian thumi mo fian li vel te kan thlak anga chong corn flour kha fian khat te kha kan thlak vel lenga kha ka chu keima anin apol tur tok kha chu kan hrethiam tura kanga ya chuan ngun devin kan chopol le a chumi hnuwa chuanin kan ziklum kan tur kha kan han chia le anga chuan kan la chhuwa kanga kan tel chuan sata khan kan thlak le to mai don ani ti hianin hei kan mu ang hianin ka thlak le to a voi khata hianin pathum pali te po thlak theya kha kha chu kan thir bel man len da na zer te po nang chu ti hian kan han chuang wang nuwa khanin kan han let le anga alo sen deuh thap nuwa khan kan swak le don ani ka soi to ang khanin gas ya lai hola kada hetianga ziklum siam hi atui re ulu tuka kan mu ang khanin bolhlo mu han har sa le hau taklu tukha kan manglo boka lo siam ve chin ula tu in ti ve kha karinga chome reng ni chu siam dan ngai tut lo deuh he chidang deuh han siam te hianin anuam ve a tui ve duwa no pang nei tan phei chuanin tiffin ate han siam sakila tu yan tan lom ve em thin ani ti hianin hei adang po kha kan thlak le zela kan mu ang hianin alo sen le ta thapa kan du ang to ka heti alo sen thap nuwa hianin kan swak chwa kang kan kang zau ta ve ka hei ka wa pa ka e tira ka wa pa han atui le tui lawaron soi don ani Very good. ka wa pa pon tu ti hle a ti fina te ka pai tira alom em ani ti hianin hei kan mu ang hianin a melan dan po moi em a melan dan a moi ang bok hianin a tui le ani in lo siam ve theu don na ole tun jum video tan chuanin du tok le photila video le pe ka kan zawa in ei tur tui tak te nen kanin mule theu don nya